chuan heng hi kan bin hmun ani a ara ve tia tia mai ni hi tuna chuan an tar ve to a te kan bin ra sen le ra mek te ya ki te po ki ara thia thua ki ko ti lam po an bin hmun ani vo in chuan me khop te chau kan lawang char tum deuh ma se poi lawa kan lawang e hei a char tur bin char tur ani hi nay mi po kan lo le ang hei chu sei uat uat le mai po kan lawanga dang hi chu kan lo hri lawang du zong zong hi kan lo mai don ni kan lo le a te hi bin buk an ne an ra de de ki mulang thei mo phone hi phenger ngor lu tu ka an tar to ni hi na ro te so to mai mo achar khat ka mu e kan lawang e sa zu te nan lo e mai chuan a chi tur kan nei lawang thing luang hi kan kan anga ne lai mi kan lo le ang tui mel e mai dang deuh ngal mai mo chuan tham chunga marta seng tur marta seng kalanga ya tuna hian dar ni le minute som pahni nia ka hot lai le lu tang ka hot lai le lu tukang kan chodon tanange ki ta khen ki lai tang kilon chuanga ya tham then don po khan mo bang chuan ka hot lai lu tuk chuan a nuam lo thi ne mani ya ka ho ka kal tlai bera ka hot lai bera bin hi kan lo le zok zok anga tui mel mel hi chu lo ra to ra se